Tudruma chuan thil pahnih kan soidona meiche pakhat hi kholaya kalain engemaw wangin kumkhua atan anun a in thlak to don tile naute pakhat hi emergency room a manhmu taka hruai ani a an thil hmu chhuah hi a hria a piang te thawng dot tu ani don ti ani. Kumsang ni som pakhat ogas ni rukdar khat vel khani a seafood zwar tu kumsam thum pani mi Carla Flores kan mu mek hi an in kota akut le lama kai kwang tray khat keng hian afa te pathum chu akut le lam chuan alo bai lop lopa aron le vat tur thu soya akala Kaligan Mexico a khopui pakhat kholaya chuan akal pheizela Carla hian he kai kwang hi a regular customer pakhat ne na a deliver dona akal zela main road kal zelin ko thler in rong moi tak tak omna bula chuan adinga in pakhat chu vakik ta a pa pakhat chuan lo hongin Carla chuan kai kwang chu peta a chupa chuan poisa pe ngal boka Carla po akal le ta a Carla hian an in hi alat vak to lo let le meka heti lai tak hian thil ring em mai sheta enge po ashet ma chuan thil lian vak lo sak tak mai hian abiang ding lama aron suin abiang aron tang ta chat mai hian a hria aron sunalu tuk chu Carla hi atlu hiala Carla hian abiang a khoi chu thil tuilam deu lum deu ni hian a hria a khoi fu hi akota en chu thisen lira lo ni tho an tuma ma se apeng te chu a chet ang mai hian a hria alu haina sa boxi ti chuan aron thim ta vek mai minute somni nuwa chuan Kuliagan General Hospital a receptionist chuan papakhatin meiche pakhat thina sat tak mai damdoi ina aron pomlu thiamua emergency room a khuma amutira a hoi kwala kongkala mapan le a receptionist chuan tho vatin kha meiche chunga khan thil thleng vazo vatatuma enge thleng engwa nge ti na vazota ani chuan konga kakarin katan meka he meichia hi konglaya thina satakin alo muwa heta hian karon hruai ani adang engma hriat ka dei lo alo ti a receptionist chuan meichia chu awa en le a ni khua lo hrelowa ka po chu lo ang dewa a mai ding lam chu a hliam na hle tia mu thei boka chuta abiang ding lam alu angani mayang chu heta hian thil mak tak rong thim lam enge po hriat lo hi a bet vu boka alo tlum luta alang thei vek nurse te ron kalvatin an buai puya doctor ne nan shwaita doctor gastova misa in aron mu chuan ni khwa lo hre chan to a mitamenga a hoi a em maya doctor misa chuan Carla hian thok a har satya she theya a chan chu aka ang phiau reng chuta Carla hi ron room ang deuh hian aron tonga an ngai thachiang chu lung aron ti lung ti in doctor le nurse te chuan a hmai mi hi lung ati na niang an ti a doctor misa chuan chiang takin a entranta a Carla bianga in phum lung ni om tak rong thim lam chu muta a doctor misa hian he lung hian heti em a thu ka adeng hi adeng na khopanga ti a Carla bula chuan kan la chuak patang ma se khoilaya tak nge lung hi a oma a chunga engchen nge alu ti te an zai ma an hriat nan x-ray photangai thu a shila reilote a doctor misa chu radiology department a oma Carla x-ray chu a result chu en ta a hi kan mu mek hi a result tak chu ni a an ena nurse tepon Carla luami hi lung ani hau lo ti an she thei a sol dewa a mora biala thil shape dik thlapani doctor misa chuan lungni tur chuan a piana dik thlapa ani thei lawati a mase enge ani angan she thei bik lo an hria thei chu Carla khaberu chungle nuai chu ati chle a aha engemaw chata tlabok he thil mak tak hi a khaberu chungle nuai inkara atang tlatani doctor misa hian anzai watangai ti hria ma se anzai ma azai ma a inring tok taka azai theinan cat scan ti le arota x-ray aya chiang zokin he scan mang hian alo lang don ani hi a result tak chu ni a doctor misa hian an en chule a mela dang vek a oi theilo mase approve na chu a ma nge ya om si thilati watangai chu po man mo takin
Dr. Misa chuan nurse te omna chuan kalin emergency room a omte chu room chua san vek tura ti turin avashila hospital phone chu langhal vat boka military official lam abeta darkar khat atlin ma chuan karlai chu damdoi ina a omto lo kholai field zau taka khuma azang thalina muwa ahlau hle anesthesiologist chuan karlai chu ron panin abianga chuan ron chiu ta a abiang na tak aron har chua atangana em reng chu adam ta song song mai mase a hlawero ala re lo abula ama zaitur doctor pahni ile nurse pakhat amu a chuta fit nga vel hla a sipai pahni anlo ombok ama anlo en reng doctor chuan a mai zona chuan zaina manrua chu ron kenga karlai chu amita lo chinga sipai ten ti dan tur ra tang chuan anlo shil ve zel bok ti chu she theya an zaina manrua vel ri te chu shia karlai chuan amit nat takina chinga alo tang ema khulaya hetia an zai maile sipai te anron lang mai hi makati na she thiam theilawa lo na le makti na ina khatani ber heng hi athleng tak tak lo ti in alo ngai to lui sham shama reyati ema atopa chuan mai omdana ron dang thuta a maya mi chu doctor chuan alo put chuak mek ni in reilo te ya karlai chuan a muveta an thil lak chua chuan a thisena kai tewa hi grenade ani life grenade ni in puak theya ni reng ti na hei wang hian a lawm damdoi ina zai lowin pona field chau taka an zai laya alo puwa pal hlo chuan thil poi tam tak midang tam tak thina thlen thei awanga an film khurwanga hetia ti hian lo ni a chuan sipai te po kha kawa hruai ve ani na chan chu medical staff le doctor te kha thil hlo om tak song bol dan tur kha shilfia pa zel an ngai wang ani a grenade chu kar lai mai tanga lak chua ani hian sipai te hian la in an ti bo ta ni an rin dan chuan kar lai mai grenade launcher an tiang chi ka chua na atanga ron chua kani an ringa a chan chu kar lai khan thil ri ring tak kha a mai ron den ma kha na shia a vane thlak takin khami grenade fuse al zawa puak mai tur kha a fu lawa a puak talawa lo ni a live grenade puak lo wang chau khan karlai kha adamani tu in nge kha grenade kha lo ka pang ti an she thei talova an ka chan tur pon she thei lo karlai kha an tum reng ani nge a hun lawa a hun lo taka alo fu ve wang mai ti an she thei talo karlai hian a ha chan ve chana reconstructive surgery tinwala a mai ding lama sirlian takani pha tabok mase adam ero alom zia asoya ama puitu miel shat po ni laudam no ina shwai tu chunga kum khwa ta na alom tur thu asoya chumai baka ama zaitu medical team le sipai te atana an nun thap tu te chunga po alom tak setani tu khachu kumsang khat chakwa somriat pahni khan ani a nu pakhat hi man mo takin Royal London Hospital England reception aron pana afa tharuk mi le clary chu apom boka clary hi afa masaber le ani chuna ni afa avoi khat ne ina halo ni bok nen hian chi ema ni danga po afa nuwa hian thil dang lama thleng de hlekani chuan doctor apan ngal zung thina hemi tu ka po hian clary nu hian afa nu luwa hian thil dang lama mu a ano te luwa hian ron pong de hian line ron pong pahni hi mu a plus sign ang de hian a oma line pakhat hi achala achuk zonga omin achala in thai thla a pakhat zok chu he line cross chia hian abing le lam ding lam chunga tanga abeng vei lam thlengin ava in thai pheiani alema kan mu ang chi hian anu hian a she thiam lo lutuk enge omzia engfang nge a mut chia hi pom ngala rang takin damdo in lama pan pui ngala lo ni a ama a ano te dang lam dewa en tir thin chuan ino te hi tha eti in an lo ho tir vele mai zela tonrum chu receptionist po hian clary lu alo mu chu apa ngai lo ti alo she ngala lekha lo pe a neurologist in a envat tur thwashila minute som panga liam le a no te nu chu exam room a omin pediatric neurologist Dr. Farshad Afsharin clary lu chu
a endik vel ta anu chon doctor chuan anu bula chuan a fanulua line ron pung si hi bulging frontanels ani thei thu a shila no te an lo pian hian an lua ru hi ala in siam rem nget lo ve thina hetia an lu ru kar akwa hi fontanel an ti thina Dr. Afshar chuan fontanel lai hi aron bon chuan note thluak kha avung ani thei atia mase doctor hian thil ni thina ni a note thluak vung hi achan dang po ni theya heiwang hian cat scan kan di don ani atia clarinu chuan nervous ve ema mase ole ti in a changa CT scan an ti ta reilo te ya Dr. Afshar chu aron le ta a result den chanchin thawak lo ka neya ti in afanu hian brain tumor anei thu aron shilta clarinu in chu thu a shet chia chu a khovel a buai vekani ber alau thongin lo na tam taka nei bok mase azo ma chuan Dr. Afshar chuan thil danga aron ti a asoidan chuan brain tumor hi thluaka cell te siam ani thina mase CT scan a alandan chuan clary thluaka tumor hi a then thau a then ru manga siam ani a Dr. Afshar hian hetiang hi voi khat ma ala mu ngai lo thule soifia ngai na po shet lo thua soya mase ati nge tur chu clary thluaka he thil mak tak hi alak chua nge tur thu asoya he hi a reng chuan thil thalo danga thlen thei ba ka thina hiala thlen thei thu asoya Dr. Afshar chuan clary hi kan zayangai a thluak zayangai atita ala note ema ris sang de hlek mase a thluaka mi hi enge a hria theina le a pai theina tur chun ani miau si Dr. Afshar chu operating room a ading taran mai clear chu damdoi mangati mutani a doctor chuan alu chu zaita a alu a hand rectangle ang deuh hian a zai kwa a kongka ang dewa siama hi a hon chuan a thluak chu mu thei turin a keu dewa azuk enta a masaberatan he thil mak tak mai hi a muta azuk chep chuaka a chuak ollu tuk chu makati hle a enta enga chuan chiang takin en chule amak tilu tuk chu chelo chuan a en reng ada thapota clary lupo a thui fel le phota pediatric ICU a ada ta a kar khat vel chu ni khwa shelova abula anu a reng thin heti lai hian clary lu mi hi Dr. Afshar chuan genetic test alo nei ve meka thil ni dan chu clary hi anu fanei chuna lo ni lo phir an ni a thluaka mi Dr. Afshar ana lak chua kha a phir puyalo ni he hi thilwang em mai ni in fetus in fidu anti thina he hi nu in phira paya a pai tir te in siam thina ni a sel shana tur kha lo in thliar sang lovin note pani tura pakhat zok chunga pakhat lo pala note pakhat chia piang angin langkha pani an lo ni reng ti na ni chu a piang zok tak sa chunga pakhat a clary lu anote in siam kha injis nga le chan ve ni a ban pani anei thlap ke po pani anei mase alu ero ala in siam lo clary case ang hi atam lo hle a phir pui alu a ti na ni a khovel huap pu in hetiang intracranial fetus in fidu anti ang chi hi avang ema clary lo hi hetiang hi midang som paria chia an lo omani baka thi na a an ngai midang hetiang lo zong hi chu an thi vek miawa mase kar ni ICU a nuwa clary ero aron hara kar khataliam le pheichuan adam to a ho thei hial mai thlasom pariat ani pheichuan adam fel maka neurological problem adang engma anei to ngai lo medical literature a po chin chia ani dan chuan hetiang ma ni phir puite ma ni taksa chung thluaka le ngala lo an paisak dam chuak chun chu clary hi ani